Lionel Messi hian anupui ven himnan engpo ati duang amanun na nge chandon po ni se achan chu an pani hian in me viewin langma se aphena hian thlipui atlea Messi hian thil thlen dan zong zong hi manmo takin asiam thani lo chuan amale anupui hi anoi chimit don ani anau pante ta tangin football a khela wang hian ko thlera free kick ka chu apet na sa thin hle ma se hi mechia anun pumpui kumkhua tan thlak danglam saktu tur aton main ani park pi lama amu chum hian ati thindan pangain football training chu anei le Messi hi kumsari chawa upani lai tangtoin mi big atong don ti chu ain chia ti chuan bula chuan kalin avain melchia tira tin me cheno pang chuan antunela ni thu alo shil ve boka hemini tang hian thian ani chunzom ta ane Leo hian angai to thailo wangin ni tin parka chuan kalta thina training ringot nilovin antunela chu muatum ane anin him nai tak zela chuan thil danglam tak lo thleng tur chu a hethei ti chuan tlai khat training ane zo hnuwa abula chuan din tirin thil engkim thlak danglam tur thu chu atiam ta ane Antonella engtiknia emo chuan kabial nu ilani yang ti hi katiama che ti hin Leo chu mangai na chuan azong luta ti chuan thil tum nein Covela football player thaber ni chu tumta a Antonella enkol na tur sumtam thamtak ani theinan arom han na chu a hloting chhota video masalama an love story chungchang chu kantar lan to kha ti chuan Antonella in Messi Spain na avui khatna tan ahan zui tum hian Antonella chu a hmangai tak tak emti tesanei donta ane kumsan hi som paruka Messi yan Ballon d'Or adon nu khan tlai khat chu a phone in mi tu ema chu abia fan pakhat chuan thalak athona tuna chuan Leo hi alar to hle chu wangin ni tinin message tam tak chu adong thin nima sela hi chu andanglam tak zet thalak thon chu aban sandu lotlat hei wang hian Messi hian engthil nge thleng ti sheturin ahon mai angai ane chudia ahan honvele chuan angai na ashelo hle Suzy Cortez sin supermodel contest Miss Bambam kumsani somparuka achak chom khan khovel pumma Barcelona fan ani ti chu atar lang ane ti chun player angai natle tha ti ber chu Lionel Messi hi ane Suzy hian avei hle thina Argentina jersey Leo ming chuan na chu ha in thla ala nge nge ya tin chu baka ataksa hi Barca jersey rongin ajetir bok hei chau hi alanilo Leo ta tu chu ataksa langlo lama chuan abeltir bok heng thil atia piang hian Leo mu thei turin thlak chu atek ji train ane offense ta chuan Messi le Suzy Inkara hian thil engemo angin an ngai chhotan ta Leo hian thlantur dang anei talo thalak dang pakhat athon le hnuin a phone chulain Suzy hi a block ta ane Suzy chu Leo an a block awang hian athin arim hle ti chun Leo nu pui chu a text ta zoka ma se Antonella hian engwaka alo ngai lo wangin ani po hian a block chunzom vele tuna chuan Suzy hi achak lo vel vekto chu wangin Instagram a post asiam ta a hadam takin Leo nu pui chu ama thik angin apu ane keima min block hi chu anupuin kani na ba ka min soi wangane tin he post hi social media alert ta hlea ma se Suzy hian ala tu tok lo cheu Instagram ma avoi ni post le na engkim chu aran sei chuak Messi nu pui inrol na wangin kan chan chin chu ti hian kan soyange kan na chu model ang ania Barca fan kanibok min block tu thik thu chetak Messi yan nupui anei hi kathiam lo anilo thil nui za thlak le chen dan moi lo tak ane Barcelona hi kumza somparuka upa ani toa player eng anga tha ai poin alien zok te hin Suzy hian soi ani
Suzy hek na hian Messi fans tam tak chu thilangai tu tira heti hun chia hian Suzy chau hi me chem ha saber hetianga hi ani lo tlat kum emazat liam ta khan Messi ngai sang tu me chia chuan a Instagram story ya post siamin Leo chu ateka fan nei thlak takin Leo hian alo mulau alhimin apur maya chuti lain thil zong chu ati boy zo chhota veka achan chu Leo hian ama ngai ven anga angai wang ane ti chun post chu ni tinin asiam phata a Leo chu atek zia thenbok nima sela Messi hian angai the tak lo wangin a block ta ane thu thang chu adar chakle a Messi nun thlengin angong boita ti chuan heti hun chi hian anma ni thong tu chu an riat chu pha Messi hian ama ngai sang tu mi pa thla lak buya piangin an naya din chu apoi tilem lo nima sela mechia ama ngai sang tu ten thalak buya an so meroin Leo hian tlemin a hlat deu thin akut chu nunglama adalo pon aiptea azen lu thin fans the chau nilovin a teammate lui Gerard Piqué nupui Shakira point thalak pui atum point Leo hian a nai thu lo hetiang thil zong a thlen nu hian mi puite chuan an mutam tok towa ti chuan mi puite hian Antonella hi mi thalo le thik thu chetak ani ti chu an rindan anita Messian thalak dona me chel hata om thin chan chu ama wang hi ani anti ama betu me che zong te chu block vek thin angin an ngai Antonella in thil thlen dan chan chin aro hriatin alung chel hle a ti chuan Leo chu thla thlamatum ta ani no pang ani laya athu thiam chu ala hrenga kumsari chawa upa ni lai a thien thaber athi nuwa enkol tur le trap to ngai lo turin Messi hian Antonella hi thua tiam ane ma se tuna chuan hei akianga lungchetakin aum to achan chu aming thatna ti chiata omwang ane Leo chuan thil engemo ti angai ti chu a hethiam ani lo chuan a me che song to thin chu a chan mai dona ama ngei po ati chevek po khang chu wangin khovel ma chuan lo dingin engkim chu aron soi fiata Antonella thik thu chi anga an pu na chu a phat saka thudik tak chu a fans ten hena chuan a soita hei hi Antonella wang ani lo ama wang zok ane midang te chim boilo private life an nun chu a thlanga mi thatak ani chung hian anupui fanau te nena hunman ho chu adua a ui nena infiam te po social media in so ofa celebrity te ngai ven ni chu adu vaklo tuna chuan a fans ten Leo thu cha chu an tong ta thalak chung chang zong po a soi fe vek bok Leo hian ama a thil thleng zong po ala sheveka ama le Antonella no pang ani laya parbula ani fiam dan chu asoya thuziak anhena pek chu engtiknia emo abil nu ani ang thi hi a chen traber dam doina athi ma athutiam ane Antonella kianga chuan aum rang thina engthil po thlengse akal san ngai lo Leo hian anu nen hian atira tangin thil tam tak an paltlang to ti ria tuna fateneya chungkua an din nuin athil nei sa ti chethei tur chu engthil dangma adu lovang tin khovela milar bertezinga miani ti chu ama nge hian ain shabok thalak pakhat la koi hian engkim chu ati chevek thei media da chuan an la koi theya thil danga an chandir thei ti chuan lemchan tangkai lo tak ama mo lo tak zet chu ani thei chu wangin hetiang thil then ai chuan thlenglo turin ain veng mai jok ane ama ero chu engkim aron ti fel vek to chung hian thil pakhat chin fel ngai alane Antonella mingchiat na a fans te ma a sem that chu Suzy thil soi chuan Antonella chu angong na hlea misul tak angin a chu pha ti chuan kar tam vak lo liam nuwa exclusive interview na Leo chuan anupui changchang chu ron sei chuakin haters te ti mingchiat tumna chu aron beilet ta ane atak taka chuan Antonella chungchang engkim hi kangai sang vek
nung chang chin chiat lak tak tak anei nual chung zinga chuan ni tina ahun mandan a personality aril ruthat na le chona lian tak tak ama chon dan te tin me cheping tak ani bok heta hian ala du tok mai lo a chan chu Antonella hian engkim that lai chawin aumpui anirangot lova thil engkim khir lai poin akianga chuan aum reng thin achang chuan match an nei tuma an che thalo changin thinrim na chuan rei tak ao thina engtiang puin pakhat zokin kalsan du thin ma se achak ane ma se hetia kanupui le ka fate keima min hre ching tu ka mu hian anuam ani ti hin Messi hian soi Antonella hian match kan khel tak le result chu ka thei hil thei nan min hroi chu atum thina a hun tur dik tak chu a sherang thin Leo le Antonella hian khovela limna zong he an phu engkim chu ani musak ton vek ani heiwang hian nikum World Cup final la an chak tumpo khan anupui lam panin atlam phei nga la alom na hun chu an mangdun ani ole engwangin nge Messi hi offense me chiate hlata aum thin ti chu a chan kan hre to ome Messi hi offense talaka dan atang hian ngai san tlak niin esve comment lama minoshetir ve donia